karthar Thawhtanni tuk chi baile vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Bible thu har ang ring tak hupur tak si soifia chula ka riat si pathian thua thu pon bung somni pakhat chang somni paliami kha kan zir ho do na an Ropuina an lalu tang ti thupuya kan manganga he thu hilal panen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia pathian thu pon bung somni le pakhat chang somni pali thu hi lo ngai thlale masa ila tin nam tin a enga chuan an omanga lialal te chuan an Ropuina an lalu tang lalpan na thu malsom ro se amen. Bible hi Hebrai tong le Greek tong a ziak mizo khotwala ziak ni lo culture ran daya ziak rindan le nundan phungrang hlaka ziak ania wang hian kan thil soi chhuah dan te kan tong kau che te kan thumal man te hi ainang lo nuai mai ani chuwangin aziak ang taka ang yelangana pomdona hriathiam har sa ang reng tak hi Bible a hian atam ema chuwangin tunlai kan devotion hian chulam chu ala thlur deuh zel ri ani kan lo hriathiam dan te ne na ain mil lo ani po in kan ngai tu na lo ti zau tu atana izir zel phot mai te ang van rama leya kan Ropuina chom thei ang zonga he thu hi kan ngai tu chuan kan buayang ani lo chuan he leya Ropui tumin lalte kanin chu luai anga kanin pong nek na sa anga zirtirna diklo lenin kan phe mai don ani chuwang chuan uluk takin kan ngai thladon nia kan Bible kan pathian thu chiara in larna mutu zohana hian athil mu a soidana chuan namtin a enga chuan an omanga atia chanchin tha zohana ziak bung khat chang kuwa chuan a enga ati hi alo soi fe lok dai to a eng tak mitin ti eng thin kha oma khovela alo kalme kani ti ina soya chu Krista eng true light asina ani Johanna vek hian khonvar angai to lova beram no I sho chu an eng ani to don ani ti in vanram nom turzia alo soi boka ti chuan apoimo lai tak lialal te chuan an Ropuina an lalu tang ati hi hriat fu apoimo ta ani vanrama chuan thilbol hlo reng alu don lo ti lalpan asuya wangin leya kan lal thu thleng kan chief minister kan cabinet minister India ram prime minister ni nate president ni nate unit le block kan party ni nate NGO ni na loklok kan lo chel to te hi vanrama kan chom don ti na ani lo ti kha kan hriat thiam dan lo ni phot sela vanrama chon thil bol hlo reng alu don lo wangin he khovela diklo tak taka sum manga kan in leitlin na te in tham na manga kan in ti Ropuina zong te heng zong thil bol hlo hi vanrama alu don lo wani laldu Ropui chak thunei chak na te chu lalpa atanga chuak ani lo wangin leya lal na zong chu vanrama kan chom don lo ti hi kan chian masak atha ang chuti ni chuan enge Awmzia ni ta ang lelal te chuan an Ropuina an lalu tang vanrama an Ropuina an laklu tur chu enge ni ta ang Awmzia chu he lelal le rorel tu te zinga lalpa lo chu lal dangan lo ti ria a Krista chu an lal le chandam tu apoma lelal le rorel tu mi Ropui tie kan riat din muna ring chunga an rin na puang choka Krista za puilova ama za a in ngai tlom taka chibai buk thin tu te aseina ani chutiang mi te chuan mi ne theina te po an nei thina an influential ema entirnan lal Nebuchadnezzar khanin alimadina aram chunga mi te chibai buk turin ati a athupek chua nial te chu tilhum turati a alim chibai buk lo le anhen lova tong trai na le dil na khen reng chu ti hlum tur ti in thupek achu a alal zung bunin anem nan thlap ani Daniel ate thian ho khan chibayan buk du lova mei puya te sakei bak nei pu ka te an pai lu ta a
ma se maktak mayalal pan achan hima wangin merim po annam lo wasake bak nei po in ase pem 8 lo ani bible ina soidan chuan chu thu chu mi soi mai ni lo amit nge ya lal darian amu khan alo hriat ve wang khanin tlom takin atong chuaka heti hian a soyani thu ka pe karam chunga mi zong zongin daniela pathian hi anti in anja turani pathian nungani a chatuanin rowarelang aram chu a chengai lovanga aram chu atom ngai lovang ti in pathian chu a ropuina apong chuaka amaka ngein afak ta hlau mai ni chu lalle mithil ti thei deuh te hian mi ne theina nei thina thui roi an nga thina an influentiala chutiang mi te chu pathian an mu po in angong alian thina kentel zui tu an nga thin an nga in pathian ramtan po an tho hlok thin rengani tunma in kum sangkhat zanga somvel khan goa a khuan acheng te khu goan nan ti a portuguese ho an lo luta portuguese ho chu footballer cristiano ronaldo ram hiani goan ho khan christian pasala ten lo neya aram mi chal lang deute christiana anron in pezela karlava goan aram mi acheng te ho kha za a somko par senjet christian an ni thuai mai ni chu mass conversion kan ti a hu hawa christiana in le puk puk na angkha athengun em mai ani kan thil ti ang zela ro rel sakle loman mutur kan nia wangin johana hian an hun layala le ro rel tu te influence hreran chungin he thu ain larna mu hi aziak te po ni in angai theya keni po heleya million le lal emo mi ro pui ni ve kherlo ma ila kan chen pui kan chung te kan thian te pola le sila te tan inan an tan laya tan in veng tu ring tu an siam ta ang te zakaya chung kwa chandam na lo thleng ta ang te khan kan chen pui kan chung te lali suwa ke bula hruaila kan thian te kan che vela mi te pathian ram chunga senglu na rim takin thok zelila keima ni the ang tok zelin lalpa ta na kan thil ti ro pui takte chu van rama kan la chomlut ve anga he khovel in ti siak na lom man hluber angin soita ila chung lalpa wanga kan thil ti that le lalpa wanga kan ro pui ve na te chu wana khen allo man dongin gold medal hi kan la ortlep tur mai thesin chu wangin lalpa le aram ta na kan tho rim na kan ngai tu na rim taka kan lo sen man te kan thlan tui far le mi tui far te hian kan tlan na ni kan ro puina ni ya kan ro puina alabel cha veanga chu when a hian kan cha ka kan thlak lel avan du em kan tho rim na te chu lalpa a chuan a thlon ngai don silova lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong chayang u lalpa kan pathian chungnung ber le ro pui ber vanami tukina hian cholkar thara kan nun kong min hroi turin an ro puina an lalu tang ti ya thupuana johanan azia chu kan phakang tok le tlinang tokin kan lo zir ho le ta a he minute ko chung leka kan thuzir mang hian kan hnena thu seila min hroi tu tan kan som chi a min chandam tu kan lalpa isu krista mingin kan dile amen alpan mal som theu cheu ro se nilen duam le vek ule